kong ka loin sil flat chu thei to pin hon an han tuma ma san thei dek lo mai he chunal chung kwa ten an khap tlat mai ala ni hi an tia a chung om sekana chu dragon hat po anei to lo wang chuan a thi ngei rangin an ngai to tlang thale maya ma se ro wan ve thung chuan dragon hat anei to lowa ma se dragon thi to te tui kha a kai tho thei tlat ani tin engtin am tak chun ala him thei a ring ani in chung lo ma chuan mi sual pa chuan sekana chu vi tumin a rek be mek to chu ta jek thlangau kha on tong le ta sekana I om ro kha khoi ro a ron dia tuna mo an ti chuan o ani lo chuan I thi tak tak don ania han tia sekana chuan rang te an khoi ngala dragon lem a ron lang ta wa mai mi sual pa mak tir tuk chuan dragon bon chin chena mo tin a hlau ta khop mai chu vela sekana chuan a tlo leng hal ta lop maya a swing bon zum tak chuan a thin hona chuan an vita mi sual pa chuan enting he ni thei dragon heart po lakse ini to sia an tia ka dragon heart nei lawa chuan in loin khatna sal tuk mama ni chu an ti chuta mi sual pa thin rem chu atak sa kan alta hlua mai sekana chuan kanina tak tak nen ka bei che ni chuan I tuak zo don lo achan ve chu hi ka muang che an ti chuan chobla chirin amit chu kan enga an hunga chuan dragon mak tak mai chu a hlim thlang hian a lo lang ta mi sual pa chuan ancient dragon mo tin a hlau ta khop mai chu dragon chuan mi sual pan chin chena anei sil zon a chuan va chhun ta a mi sual pa chu a thin thi ta thot maya tunghi ni tin an zo zuya sekana chuan Yvonne Khan ka dragon heart a roglai khan kani na te chu a khil na chenge atita chu vela mi sual pa taksa sil om chuan eng leya dragon thlakau chuan a chin chena so ti puak don ania tia a kan khul chuan sekana chu atlan chia mi sual pa chuan vapanin avati puaka ma se ma sok tu tuk veka tang chuan a thlok chuak ta dei mai chuta kongka in lok po chu a kan chia a thian te chun kon lut ve theita an kon boi pui ngala Lucas mi sual omna a han zo chuan a thlok chuak to tin a lo changa wan chuan chuata sil om chun mu chuan lal chung kwaten man an khap tat sila ni himole an tia Lucasan lalin lam chuan ama that turin min ron tiok tak tak mo an tia ma se sekana chuan kot lamani lo Yvonne mi tiok ten ni zo ke alo ti Lucy chuan a fin fian nei nem ni han ti chuan ama nge na kon kenga ni tin akota chuan mi sual chin chena sil kha ala hum tha a nakina chuan han thu kho ma wan chuan hetai om verang chuan a swing ho hiam buina kan to kang anti chuan ani chuan nak tu zinga ko chua sanang alo tia no si chuan wan an khatiang zong khana seilo nia ti na lo soi khala wan chuan buina chu awan thleng to tho thowa kan film khrongai zo ani ko dani khuya insual I theya dragon tuite po I kai tho the poka a swing hian mi tong kai lo a chom mai lo chu tiangin kan ta na mi tong kai tur po kam pui khre hau lo bokania an lo tia min pui angai ni chu an ti chuan wan chuan ngai lo ma ngai su ko tin an nom ne ang maya an nol che hi eng tiang takin nge an len chhir don ti hi mu ka chak ta hle mai an tia sirna po chuan anin chiong ngoi na turin ka siam nge yang alo ti chu ta le voi le khata a pia dragon tui lem ba chu a ron kia a ron eng le ta dragon thlangau zek chuan I thu soi te kha a ron chang che ni hi ma se ma chu hi dragon tui hak tu ani lova adang tam tak po an ron harang ti na khilani midang te ro chuan je ko o chun khoi ve ngai lem lo Lucy chuan a ke tak tak don mo an tia Lucas chuan a swing hian kum som chung chu dragon tui ke kala nei ngai me lo alo ti chuan wan chuan ngoi thop om tu chuan alo signal ta lo mani Jack chuan siona ngai to chiang te I de ka nei chuan an haranga nangpo ini na tak kha kai thoina om bokang chuan Yvonne cho ni lo mi zong zongin dragon dik tak kon kial le chu hlawin an khur vek ton ani a han ti chuan siona chuan ka hlau lo tin dragon tui chu kai thon tum ta ni a han khoya dragon tui po chu a kon enga a oma chuan ancient dragon sign chu kan langa ma se chu ti lai tak chuan kongka kon tlo hong datin
Yvonne mi le sa te chu an ron lu le ta Sirana vel Lady Yvonne chuan inun na du ni tin an ron chou deuh top maya rowan chuan kot mi le sa te hian jing khowar main na bol lo tak tak an thok zia thinem nia a ron ti misual chuan kiang ro a swing ho hi in ra thei tok to ama wang hian thidu su an ti chuan Lucas chuan ding chuak ve le a kiang son mai chu an tum lo zia a ron se ve le ni Lucy po chuan ani hi tuna chuan a swing zinga minito tin ama chu na ron ding ve le boka misual pa chuan ani chuan in thi veka nga le melom tin akuta me al chuan kan hlum vek han tuma ma se serna chuan ma chuan ron dinga a boka ancient dragon thlakau lem chu takin ron chuak ta misual ho me al chu adol ta vek mai misual pa chuan ma sang dragon thlakau ani hi mole tin a hlau ta chuta atak sa chung jack po chuan beng cheng lutuk mai kalo ha ve chia tui moin mai bol lo lutuk in min ron vom hala tin a ron thin ram ve khop maya serana chuan a to pa chuan ron chuak ta hlama mo anti chuan I thi trap ani khamole mu hi rawang turin min duem nia ati chuta misual pa hlau lutuk chuan nelo hetiang hi ni thei lo dragon thla nan hung do chu an bo to sia a ron ti chuak serana chuan dragon nan hung ber mo antia jack chuan ani hi dragon hat nei lo misatlia mai mai ani lo nia primordial dragon thla nan hung ber zo ani hi ati tamaya makan tel tuk chu an phok chiang kher mai misual ho hlau lutuk po chuan lan chiat an tum hala ma se serna chuan akut a han leka dragon sign chak tak mai chu siamin akut atang chuan mai al chak tak mai ron chuaka misual pa po chu thing thit an hok mai chuta le apia dragon tuyom te chuan ron chua tumin an cheta siau maya aswing tlangwal rowan po chuan aswing den chuan dragon tak tak a kan foi ho ni hi tin za mel tak chuan an lu chuan kun hiam ta a serna mit chu a ron enga alu chunga chuan ma sang dragon upato tak le na hnung ber lim thla chu a ron lang dawa wa mai Lucas chuan ani hi dragon thla na hnung ber chu ni hi mole tin mak ati vio maya Lucy po chuan ani chuan nang hi dragon hat nei lo misatlia mai zong ilo ni hau lo tina ni mo antia serna chun changin dragon hat chu kala nei lo wa tin powak le chakna pum hlum po kala nei bok hek lo he pindan chunga thil thleng hi chu he pindan chunga tang hian a chuak tu ani lo ni o antia ngwan chuan a thu sei chin khriamo tuna tang chuan aswing den kul pon lama hian primordial dragon ti thumal hi sei chuak an omani vai chuan ke ma nge hian an ke ka ti tlia sakang tin ain tiam ta ni serna chuan misual pa chu vapana misual chuan dragon ku thau pu thlen ma nge hian nungdamin yom to lawang anti chuan serna chuan ani chuan ke hi ka ron telve a hlau hle tina ni mo antia chuta misual pa dara blood message sil dragon chu ron chuak ve a jack thlakau chuan a ron hala ma se tha ma chuan atlan chheji ve ngal ta ni jack chuan a chan ve vel che ka dang chat theya atam bera alo bera ma sang dragon thlakau chu a harang anti chuan serana chuan chu rengot po chu an tan buena tling to lom alo ti lelam lo langa Yvonne ni roma a thut lai chuan dragon message king tu kha kang lo na ron thlenga thil thleng chu ron mu tira elder morwen chuan in thil nge ni he chu ma sang dragon thakau ni hi atita Yvonne chuan engtin nge serna chuan ma sang dragon thakau chu ani thei dragon hat po nei silo anti chuan elder morwen chuan ka khel lok to chekha dragon hat nei silo wadam chuak thei chu mi satwe mai ani thei lo ka ti to kha anti chuan Yvonne chuan ani chuan dragon ku thro puya chuan ron tel ti ro khai ati elder morwen chuan enge ro man nei nei amni tin an zota dragon hat nei lo mei chia chu in elna chuan thita se tunge ran hlna nei to chuangang antia le lama lo lang leya aswing ho chuan misual chu an thruai ta serana chuan mi zong ma sang dragon thlan hung ber kan ni ti soya ichiangem anti chuan jack chuan ka ron ha ve hlol chau pon mai theya ma se ka ha ve le ka a ve chu plenem ati serana chuan
ani chuan nga tinge ka khriat ve mi lo tin an zot le ta jek chuan a chan chu I dragon thinlung an gok sak ma dei to chakhan I dragon bloodlines chu sil tlat ani towa dragon heart an gok sak tak sia chuan chu silin phur na chu akon ke cheta ni tina khila Lucy chuan rowan hena chuan ani chuan Yvonne in a dragon heart a gok sak awang khan a chunga dragon tak tak chu akon hau chuak ta tina ni mo ati rowan chuan lal si pe ta chu an ron che vat tawang a suin atanga chu I du ni chuan a suin hian adang lawang che tina khil sikana chuan ka chuak don lo a suinga hian boina ron thleng ani chuan ke ma himin paltlang masaka nga yang antia chu tala dragon tuidian bek chu aron ke ya rowan chuan aron har ma ni a suin hian dragon tui a keu theina tur dragon crystal ani thatok lo antia in he ran ti ta kang le an han ti chuan rowan chuan sikana hian ati eng thei tlat ani kha dragon crystal ommi lo pon ati nung rang thei mai thei sin antia jek la hian thil a thlak te su tuna ri chuni thisen hi damdoi atling zo free lo ania chabi ani zok I man na satlu tuk chuan nang ma zok hi ichak lo thuayang tina khilani sikana chuan ani chuan thisen for khatli khi atok angem man ti chuan atok mai thei emo a ro chu tir hlen thei mai thei bok ati rowan chuan nilo as wing hand dragon tui wanga inunna I tha pangai lowang anti chuan sikana chuan tui satlia mai mai nei nem as wing tui hi ala thilo ani ti fin fian na tu ani zok antia atisen for khatlek chu han farta chu tale dragon tui chu amma ai chak zo kena ron eng chuak lia sikana po chu atul tre pani ti chuan le as wing tui pakhat chu ron kewa dragon no te pakhat hi ron chuaka sikana chuan akuta sign chu aleka a ron dang lamta rowan chuan nes ma do chin chen amo anti chuan jek chuan om zia chu he as wing no te hi anu ta na pom ta chen hi ti hian soi tai la he as wing hian as wing dang zong zong ai nang ma aring zok che ani hi antia Lucas lo thinrim eng wango tin mo kum som pum hlom zat kalo veng ve to sin anti chuan jek chuan nie thi pui thok khopina lo mi ven lo ti det ve zeka ke hi min to mo tia an vin chuan asin dragon no te chuan Lucas sam chu mai al chuan han hliau zewa an nui lo zo khop mai sikana chuan lal in hian he chin chena hi an pomangem anti chuan rowan chuan dragon kota in elna ta na ming zialu ani lain metin te chu e ho tu ten an endikanga nesma do mak in ei chuan as wing I o tu ai tlin tok zia hi an fi don ani atia Lucy chuan lokin as wing I o don em ni tian zo chuan sikana chuan Yvonne chuan chuta chuan thi tu min duwa ma se as wing namdin thaklena tu ka tan hun thabek ani pokani antia lal in lama lo langa lal pa chuan Yvonne chu as wing a mi tir nei em ni ha tin lo zot ani ai I ka unau ka ngai tu awang mai chu ni anti chuan lal garek chuan soipo soito su alo te mak mai elder mo wen alo kala lord garek apoi mo zok chu Yvonne in tunge tir ti lam ni lovin as wing ho hian thil lo om takenga ma thopan nei zok hi ni antia lal pa chuan ke ma ngei as wing a chuan ka kalang anti chuan Yvonne chuan milo tin kon out of mai ein safe ya levata ka soyom je chu kalsu as wing hi ke ni ko tho tan hian lo om em a ikal chuan tan lo om le zol thayang anti chuan ma selal pa chu kal lui ta tho ni asipai pani ten an chuan as wing ho chen na mun chu an vat thleng ta sikana meran mu chuan iladam mo ati ilo be se vak lo ne mo tin lo chang le ta lalpa chuan ro wel voin hin nei pui da tu chin ka hoi howang che anti chuan ro wan chuan ro wel lam hasu zo ka khan in ti thum thei tak lo wangin ro wel na dang le ko le tum ti nem ni a kon ti a lalpa chuan hei hi chu ko thilani e ti nan vina ro wan chuan ani chu ko ta tanga a om to lo na ri to nang ma nge ni sei to kha anti chuan direct chuan as wing ho hian an hum him thei lawang che ko ta kon kir le zo ko
chuan mi sual te kha ka chui thei dawn alom tin an thlema sekona chuan I chui thei tak tak ang mo nge nia fin fian chui phum bo nga don zo Yvonne beka Monteo scale om kha I muwa a kang lai poi mu boka chuan I chui zu yem ati ta sia sia mai lalpa chuan thil ol som ni hleinem an lo ti chuan itan chuan thutak ain ko tol puina chui ta sang zok tak ani alo ti chuta si pai pakhat chu lo kalin lalber hna chuan Lord Garrick abana hian chin chena omani tin ro wan chuan han kewa lalpa chuan nes ma do chin chena mo anti chuan ro wan chuan yen du tok to em antia lalpa chuan dragon hat po nei lo hi engtin nge nes ma do tan pom ani theya antia sekona chuan heng hatchling te hian kot ain thil an hu fi azok te poni mana ati lalpa chuan sekona engi chunga thlenga tia an zole chuan chu tuna chau min zo tomo lo tia lal message ken tu dragon chu agon thloka ale kharon ken lalpa inan chiao chuan dragon ku ta hian teli tu mem tin azot ta ne sekona chuan ke mani rovin s uin ang zokin alo ti ve ta mi maya lalpa chuan sekona chuin elna chuan tu mainan hum don lo chenia Yvonne po omanga s uin ta na dingin ko thi ido theyang mo antia ma se sekona chuan khati hun lai khan ko thi ka ring thina chuwang tak chuan ani ka dragon heart po abo tak ni tin ole Lord Garrick kamini ko da tonga min mau chua ni tong khan thu min pe thei tuan dik nei nei to lo ni ati tam hi amai a soi chi huem tuna hian e swing hi chua san ngai ro tin ro wan chuan a kon tuin hi ve ta poka lal le si pe ta po chu angkal ve ta ha la ni lalin lama chuan Yvonne chuan lalpa ka u naw no chu a kon tel ve tak tak do na mo dragon hat te lo chuan a thi nge yang le anti chuan lalpa chuan alu ve chu pui iti ti na ni zok lo mo alo tia a ni lo ama ka ngai to wang zok chaw ni antia lalpa chuan nes ma do chin chiana nei tlat ani anti chuan elder ma roin chuan dragon hat ani si lawa enting en nes ma do nga pomani thei zoka alo ti fata Yvonne chuan as wing no te hian chak lo lu tukanga chu wang chuan chia le thar khriat na pon mang thiam to lo ni ma na awan nei mai ni chu alo ti elder ma roin chuan hein el na hi fian na thabe ka niang van nei wanga nei pal mai nei chuan hein el na chunga hian athianga ani lo chuan ko thian eng wanga nei nge nei ti chu kan khret pasak angai don ani mai athia le laman lo lang velia sekona chuan Lucas mai al chu a chet mon zelo khil meka Lucas chuan ma se nimin ai chuan a chak deuh to alom le an lo ti chuan jackpot chuan nimina bol hlo mai I chaka wang khan wena hem bol hlo ini to lo tin ani theinem an lo ti vea Lucas chuan ngai ro khop mai nang te hi ingoi thei thongem tina han vina theilo tin an lo in chang to vio mai Lucy po chu ani ro za nakin dewa chuan Lucy chu mai al man dan ten zo ti ga chu ti lai chuan Lucas chu le khai ko da tong lo thleng king hian ron tan pheya chu chu wan chuan a chira van tlang ma endik an du ni hi anti chuan Lucas chuan ama son dragon hat an lo ni chuan engting nge niang alo ti vata sekana chuan phein a thalu tu lom nui non tiang le mai te wa a ron tia Lucy chuan a thai ti mo anti chuan an nui ring po le an hliam an tul tul don alom tina soi ole le lama Yvonne chu a roma chuan khreum ti mel tak hin alo thuwa elder ma wen chuan nak tu ka en chian na nei tu ka chuan in thunun na hlo me song che o tin magic thil pakhathi a kon pe a nak tu ka fian na lung kha a che nei chuan hi mong che hei hian che thei me lo turin a thunun don ani tin an khula Yvonne chuan line sekona hian din mun sang lua duwa ma se he tual zola hian mi zong ma fiam chu thonan ka mang don ani atita atu ka lo ni ya lal tual zola chuan an lo pung khom doa sekona ten on thlen chuan mi pui te chuan a swing ten local ani hi thlo theina dragon thla te kha an la nei rang le tin an lo ni zat vela
mấy chia dọc bộ chuẩn e khai hẹn hi dragon heart này tổ lâu anh nọ chua tạc mấy chia khác này lắm nì tên lâu thì sẽ còn chuẩn tôi nào bốc lên này miệt lâu lâu thì đủ cho này Yvonne này chun còn cal về ta sẽ còn hi lâu cal tắc tắc này mò hi swing mun te tak te kha này tổ lâu nè he phía na hiền mấy hình chu anh thích chuyến xin anh lâu thì sẽ còn chuẩn anh ấy chun này làm về anh hi azia lâu khóc mấy tiền lâu sang cái lần chuẩn Saints là cái hiện giờ nó lần tiêu tệ khai lâu thì sẽ còn này có chuẩn in thì cái trong nghe anh ấy hi bị thiêng hi mà lâu nè trả vàng khai nè nghe nè thiếu cuộc vàng rồi anh lâu thì cái lần thiên nhân tắc chuẩn Dragon Heart bộ này lâu hiền cái bộ hi mình man tiêu khéo tum xuống chứ tiền anh vì na sẽ còn chuẩn Dragon Heart giống cái này nghe mày apoi tập được chú chuẩn afin tiêu phần lâu sẽ hi anh ấy mà lẽ thì tâm hiểu mày thì chuẩn lẽ just chuẩn thôi còn buông ta as wing den ho phơi tu sẽ còn vel cô ta trong in nọ chua tak kha này em nắm mà ai ở thế là vắng còn thì ta cậu mày rồi quan chuẩn as wing ho hilal chia lộ mấy anh này lâu cái này chuẩn cầm vai hiện cần ai ở tuổi cầm bông mà cần khép bui thấp anh này còn thì just chuẩn as wing khép bui nó mấy chú em má này lâu as wing thà lại thì sinh cái này thì phiền nát nesmark muang anh lâu thì chú ta sẽ nói cho nó ban cho hành lý mà nesmark cho lâu nghe mày mặc anh thì ta viết mày quý làm ở trong xuân những tiếng nghe dragon heart này lâu mày chia hi dragon nấu tế thế hiện anh nấu ta đấm bom thấy rồi cả anh lâu thì cái là chuẩn thiếu thế này lâu anh lâu thì sẽ nói là chuẩn thì khá là tốt tụi em anh thì chuẩn just chuẩn đa năng tắc chuẩn là tốt cái anh lâu thì Yvonne chuẩn đàn cho bơi một khóc mày mà sẽ đi hiện dragon thiên lung này xí đâu vào mày bơi hiểm na tan dragon thả thì sinh cái ngày này thì phía na anh ấy tuổi này lắm nè alo thì ta just chuẩn thì sinh test na chuẩn lạc thì ra aku chu đã tuổi akhir ta chú ta atak sa chung om ze khan chú test này lại chuẩn thiên rim lo tuổi lẽ Yvonne na dragon heart aku sak po khang ai tu mi lawa aku chu khat tuổi akhira aku chu han ngata mi te chuan base lok ange in dragon nei lo an lo ti mana ma se agon eng tatlat mai chu vele eldom mowe ni soyang khan Yvonne chuan magic thiaw chu han manga trial stone chu agon thim le ta ola chun zom chu episode le kan ron tianga lo chuang lo changula kan ron di chuak le va don ne tunu tan chun khami ching ha kan du tok phatang